Movie hi part 1 le chu a chen ania. Part 1 le en lo tan description a hian link da ania. In lo ve en che udon nia. Chutia Nargisin Samira amu chu a hmingin a kawa in chisa ti miswal ho chuan chethiam ngalin anin swal boy ngal. Nargis ero a chaw em awangin a har theime tolova chuata atluzoi mak bok. Tichuan a Samiran chuta an boss le akit pakhat chu vodhu in manmo takin Nargis pomin asman ho chuan manmo takin chuan tum. An boss awak thu karon tho chuak vele in pon akit te ho chu a ko lut ve hloma. Midang chu lodangin asman chuan Samir hnena manmo in kalvat ro atia. Samir le Nargis chu akaltir. Ama asman ero miswal ho chuan vodhu in ni khosholovin atluder maya. Tichuan miswal ho chuan Samir tichu an vezel bok an tam hne ema wangin Nargis chu miswal ho chuan an ron chu saka. Ama Samir po chu mantumin an kwal na samay chuti lai chuan asmai na po chu lo tho chuak ve in manmo takin a chuak nga tichuan Samira po chu engtin tin emo rontlan chuakin asman anen an in hu a asman chuan motor chunga manmo taka lut tura ati chuan Samir chuan Nargis tello chuan kakal lawang ati asman chuan tuna kalvata embassy lamle police shilshat vat achazok ative chuti anin hnia lai chuan bikin miswal pakhat aron tlanin asman motor chunga chu chu atiang kenin aron chufok mai Samiran aron chanve ngal asman chuan motor ka khal theilawang ati ta ka chuan Samiran motor chu akhala an chuak ngala miswal ho chuan ron vezelin ma se aron tu te chu Samir chuan ada thave mak mai ma se an ma ni po vanduaya changin an che swal ve tlat mai ni khoshelowin an ve der maya police car po aron thleng ve ngal chutiang thil a thlen hnu chuan atir lama Indian embassy ami Misra nen an ti a Misra in thil thleng zong min shilro ati lai hun kha lo langin tiang chuan Samiran thil thleng zong chu Misra chu a shilta ani Misra chuan Samir hnena an pui ngei tur thu a shil ve bok ISL lamami Malik ron langin police station lama chuan akala Indian embassy Misra nen chuan in hmu in Misra chuan hei hitang Samira thil soi kariko tania ingai thadu em atia Malika chuan I record kha omzia omlo keima ngein kavakom ve angai ani chu heram dan ani alo ti mak mai ai se lama mi Malika chu Samira kom tur chuan ase lama chuan lut ve ngala Malika chuan inupui chanchuak turin Norman a chuan iron kal tak takem ti a hanzo chan chuan Samir chuan ni evidence engkim oma Nargis ron call na number nei tu mingpo a hriat veka ati chuan Malik chuan khapa number nei tu parveka kha tu emo in athat alom athito atia Samir chu ashil hei khirh mai thil thleng zong chu tu thiam lo nge ti kan hriat tak lawa chuan zo na hi tiang hian kan zo che angai ni atia Malik chuan tu bo chu keng pa in adokana ate a han churi foka Samir chu vozam atum ngang mai chuthia thil an soilai chuan mi pakhat chu thalak ron kengin Malika chu aron bia a Malikan thalak a enzo chuan thalak ron keng tu chu thil shil ru in a chuak ngal daya Samir chu tang dang ho nen police chuan an phur chuak loma Malik po akar nen an bula kal ve bok Malik chuan tang ho phur tu motor chu ding tur shilin an dinga tang ho chu konglak loa an chhuatira an handcuff te chu an phel saka ma se mak tak mai police ho le tang dang zong chu apia dewa kalin an silai te chu da cha in an chong chai tlat mai Samir a ero police motor bula chuan ading ran mai Nargisi amitla aron lang zuta aril ru a tlan chua Nargisi vachan chua dan chu angai tua berani chutiang ani ta ka wang chuan Malikan a pistol motor chunga ada chu Samir chuan la in Malik le police pakhat akap thua ama po police chuan a hnunga chengin silai na ron kapa alet ve ngal ma se chutiang chu atak taka thleng ani lo angai tua na mai ni tichuan police le tang chung chai ho po chu zoin police te chuan tang dang ho chu motor an phurna lu tir le in an kalta dai Samira ero Malik nen chuan an
Malik chuan evidence chu kanei to a inupui zon hmu nan kan tlai ange kara lut ngal vat ro atia ti chuan sin dang ron langin ISA hun puya Samir le Indian Embassy lamami Miss Ranen ISA lam an commander chu an hmu a an bula Malik le atho pui meiche pakhat po an ding ve ran bok ISA ho tu pa chuan Malik le atho pui meichia tamina chu hemi khesi bo zui turin atihlom Samir ne na po chuan ASA lam commander chuan lungai su inupui chu kan zong mu em ang ati ve bok ti chuan a hnu suina chu chan ngalin Samir chuan Malik le tamina hnu chui tu ber tu tebula chuan chanchin a soidona Nargisi avachan chwa don laya a chan chwa le thesi lo thu te chu asoya alung ati chedewa Tamina chu abula vadingen lungchia ta lasu nuchuina a minti chuan opthenia engkim details takin shat kan ngaya asmen berla chu ni khushiloin omsi a ati a ti chuan Samir chuan thil thlendan te chu soile in airport lama Nargis shwai tu chu tunge ani shat tumin security te chu enqualin an hungeya ma se motor number vel chu alang chiang thei tlat law sin danga Nargis le midang sum don nana an man me chedang ho chu an run lang ve a Nargis po chu alung a chekhop mai amitha a Samir nen an limlai ni te chu aron lang ve zut zut bok chuti lai chuan Samir te po chuan Nargis airport ron shwai tu kha an chui chuak to a Supa ming chu itzak ani sin danga itzak chu ron langin a call in ama Samiran Nargis ivashwai atumna miswal pa kha itzak hnuai mi ania itzak chu call in thiltheng aron shil a meichia an man ho po har satak chunga an son thei thu aron shil itzak chuan police lamin an shavek to a Nargis chu that a phumbo turin a shil ve bok chumi hnu loka ruang char ani ngal Samir le police te chu ruang omna lama kal ngalin ma se ruang chu alo kang chheveka tunge ani che shat a har ruang bula chuan Samir chu achapa Nargisi ani lawang ti in achap chutia acha lai chuan Nargisi ta nge athlere in bel chin chu ruanga chuan alo om tlat mai chutiang ani ta ka chuan ruang chu Nargisi nge ani an ringta atuka arwang chu phum turin Samir le midang chuan an zona ruang chu an phum ta ani Samir chu lungchet takin a chapa Samir chu India lama ho turin Malika chuan airport lama avatha a Tamina aero an office lama omin lekha pakhat ado kana anda chu a ena thil dikla om ti ashathiam hal Samir chu athok chuak manang ti hlawin airport lama chuan manmo takin a in khal phei ngala ma se airport lam chu kholin a bengal bok ma se thona chu atho chwa don to thu an lo shila ma se Samira ming ero thona chuang lis a lo ti chu khol in an lo shil chuti lai chuan Samira chu ron langin thona a chuan alo chuang lo nge ni tamina chuan airport thlengin airport kota atho pui Malik chu mu in Malik hena alekha chu mu in buma an omreng thu a shil airport chunga Malik le tamina chu an lut ngal chuti lai chuan Samir chuan an hmu hlawin arukin airport atang chuan a chuak ISA lamron langin ISA commander po chuan lekha chu a ena mak ati angreng hle tamina chuan Nargis chu aladam nge ani ati ruang le Nargis detail song en copin a in mil thailo ati bok nu chuina top tura an du awangin thi angin an lantir ani ti in tamina chuan a soi zombok anbula chuan Amisra Indian Embassy lamami pokha a omvea until soilai chuan ronchong ve in Misra chuan ani le Samir chuan anupui chu aladam ti asha chuan lo chuan tinge holawa Normana chuan ala omchan aron tia Malik chuan thil anok nuai a ti in Samir lamchang lo ti shat takin thilron soikwal atum ve lai chuan tamina chuan phuba lak adu wang ani nge ang aron ti ve thung chutiang ani lai chuan Samira po chu phubalak ngei tumin itzaka omna hmun zon chwa tumin alo boy ve hle bok Samira chu asmana nen bok chuan in kopin tamina le Malik te po asmana in lama lovakalin asman manga Samira omna shat an be se ani Samir le asman po asman na in lama chuan an in khalho a asmen te in kota ISA karlo om an hmu chuan enge heta anti ang le Samir chuan atia Norman a ila omti an sha aniang atia asman chuan ISA hian an pui theimei theich asin ati zui bok ma se Samir chuan an puina kamamo lo phuba lak che kadu to ati ve thunga
Samir buk chuan heta hian kanin chen mai angai ni ti in asman chu kalsan atuma ma se asman chuan adu lobur chante phatsan nam kan ni lo ti in Samir hena ikaldum na a chuan ka shwayang chi ati vebok ma se Samir chuan karwang chu Nargisi bula minzal donania ti in asman chu acha a akalsan nga Samir chu mei chi anga in chein taxi a chuanga paper a akaldu na po ziak sa thlap in driver hena amu itzak omna lampan chuan an chuak ta a itzaka chena an va thlen chuan a driver chuan itzaka hnena hey Jordan lama chungin Mrs. Roxanin amudu che a hanti a itzak chuan ronlu tur in aron ti a Samir chu meichia in thuam in bel chung chuan valu atuma itzak bul ava thlen chuan a mai khu na chu hlipin itzak chu pistol in atina in chunga pistola tin chung chuan alut ma se Samir in rin lo hlanin itzak chuan Samir pistol chu awak thak sak ti chuan an in sual boy ngala ma se vanei thak takin Samir chuan a ne thei shama chera itzaka chu phuar hlomin Nargisi thalak amwa tikhan tunge kani ishethiam ngal mayem Samir chuan atia itzak chuan Indian inupui kha aladam ati Samir chuan ithi lauvangin do choisu ati a ma se itzak chuan aladam ngei alom Nargis chu heta hian om ati a ma se Samir chuan ani chuan khonge a om ati a parking lota ati a Nargis chu kan boss ne na thon chwa kan tumani ati a iwa mu lo chuan iron kir anga min that don nia itzak an ati ta ka chuan Samir po chuan a oiveta chuti lai tak chuan tamina malik le asman te churon thleng ve in asman chuan Nargis chu aladamani hei ISA te hian puiche antum ani hi ati a silai te po ada chta a ma se itzak chu alom ngangmai malik ne na hun taka iron thleng ani hi ati a tamina le asman te chuan mak anti angreng itzaka thil soi chu malik chuan tamina chu akap ngal chhuai bok malika chu itzak tana lo thok reng chu lo ni in malikan tamina aka taka chuan asman le Samir chumhan mo takin an tlan chuak ngala tamina chu alhiam na lo hlawa malik chu dangin malika nen chuan an inswal zui bok Samir chuan truck lam chu pan ngal ve bokin Nargis chu avazong mua truck chunga chuan mei chedang nen an lo omani Samir chuan asman chu phone ngalin Nargis amu thu ashila Nargis le mei chedang omna truck chu khal chua an tumani asman motor lon tur chu itzak an pistolin ake a aron kap tlat mai ma se motor chunga chuan lu thei shamin truck chu an khal chuak thei ta a itzak le akit te ho chuan an ve ngal bok chuti lai chuan tamina le malika po chu lola inswal ve rengin malik zok chuan tamina chu arek luma khol mangzuin an thona ISA lam chu bia in tamina chu silaya ka hlum ani ti in athi thu commander shil thwai tur in ati dai hlom Samir cha khal chu itzak te ho chuan an lo ve mek bok ma se itzaka le akite ho chu Samir chuan an hne thei shama malika ve thung kha chu mun pakhata miswal zinga an ho tu pa pakhat chu va mo in of a officer pui atha angai pha thu le buaina ala om chhun zom zel thu ashila miswal ho tu pa chuan thil dang ti to lowin case ti top dan chu ngai to turin malika chu ashil chutia miswal ho tu le malika in belai chu mi pakhat hian arukin atha lo lak sak vek bok Samir le Misra hin Indian embassy mi chu khola in bia in Misra chuan Samir hnena ISA lama kal atum mek thule dan kalin thil iti a tamina thi na chungchang an pu che ani chu wang chuan ISA lama kan kal angai ani ati a Samir chuan dot vekani kha tuna check in kanupui le midang ompo karon phur meka ISA lam hnena ka thlen theinan minlo soi sakro ati a chutia an in biak lai chuan line kal diklawin khol atop thut an in bezom theito lo ti chuan Samir chu police lamin an lo ve mek bok ISA lama chuan Misra chuan Samir tan alo ngen sak ve mek bok malikan Samir chu tamina thi na chungchanga apua chu baga warning omlovin amu rwala kap turin malika chuan Samir chu adua ma se commander thuluk na angai wangin Samir chu ISA lam thleng to ma se an kap talawa Samir chu commander hnena an shrailu dona commander hnen an thlen ma de chuan malika po chu aron thleng ve ngalin Samir chu pistol atinin ka atuma chutia pistol atin lai tak chu silain malika pistol chu anron ka thlak sak commander le midang te chu lo ni in commander chuan malik chu how ship in za pui om tak ini atile chep mai
commander chuan malikan miswal ho tupa awa hmuh thu le miswal tana thok ani ti a hreto ani chutianga commander berin thudik asha ti samiran asha taga chuan malika chu a hnek ta chhuai mai an inswal zuya midang chuan an chhel du lem lo an inswal chu an thlir ta chhap mai malika chu tlom zo ka changin samir chuan a hnek shep mai ti chuan samir chu pawna chuakin chak chu hon an lo tum mek boka anarki singe chu damin amule ta nithum hnu a chuan tamina vuina hun an man na chu lo langin tamina chu vuiliam anita malika chu ron lang vele in ISA sipai panga ama a an lo ding bok malika chu athil ti swal awangin sipai te chuan an ka phlum ta ani asmana po ake silaya an ka na chu lo zia ve to in samir le narki si hotur chu airport a wheelchair a chuchungin aron kalve a ti chuan asman nen chuan in thla felin samir le nargis chu India lama chuan an thlok chuak ta ani